kawng zawh laiah harsatna mahse man lai hian lal pakhat hian a ho te chu kawnga lunglian pui ada tira ti chuan a sira thingphena chuan a biru ta a biru na hmun atang chuan chu a lung da tir chu kawnga tanga da son tum an omle omlo a thlir ta reilo te hnuah chuan a lalram chunga mi chi hrang hrang sumdawng hausa te a khawn ball upa te chu an ron kala lung chu da son tum lem loin an kal hel maya an kal liam le zela an kalpa chuan kawnga lung om chu lalin a then fai tir lo chu tha ti lo in an phun zela nima sela an zawai mai chuan kawnga lung om chu then fai tum re an om si lo nikhat chu kawnga chuan lo nei tu pakhat hi a thlai thar te phur bor lui chungin a ron kal ve a kawnga lung lo om chu a hmu chuan a phur chu a ngata lung chu kawng thlanga nam son tumin a beita chiam maya thei to pa a be hnu chuan lung chu kawng thlanga chuan a nam liam thei ta a thil ron phur chu phur le tura a in siam lai tak chuan lung a lum son na hmuna chuan poisa ip a lo let reng ti a va hmu poisa ip chu a va en chianga a chhunga chuan rangkachak le lal le khaziak a lo oma chu le kha chuan rangkachak chu lunglum son tu ta tur ani ti a lo in ziaka hringnun hian harsatna kan chunga a lo thlen chang hian kan tan rem chan na tur thil dang a ron keng tel thin ani chu rem chan na chu kan thil to na tanga hmachhawn na chhar tur te in siam that na tur te a lo ni thin mi that chia chuan chung thil a lo thlen chuan a soi sel mai thina mi then khat ve thung ero chuan rul zau tak pu in hrethiam tak le chel takin rem chan na an lo nei pha zawk thin ani chu wangin eng harsatna po lo thleng sela rem chan na ron ken tel ani nge yang ti ringla itana hmachhawn na tur le thanzel na tur rem chang ani don ti hrethiam thinang che